Hei vawiinah kan sawmna te ngai pawimawhin press meet te an rawn kal khawm a, a lawmawm hle a, kan inchungah lawmthu kan sawi hmasa duh a. Hei nimin lamah kan hriat angin thu dik lo, thu dik tawk lo pawhin lo thu dik lo hi an rawn social media rawn viral vak mai a, a pawi kan ti hle a. David Sailo inti leh zan lamah khanin Tuesday Nightmare inti khan YouTube lamah te rawn pho darh a, khatiang khan thu dik lo kha rawn darh ta vak mai a. Tuna inthlan a hnai tawh sia ah. Thu dik hi kan puan chhuah loh chuan kan candidate hian a tuar thei ni tih kan hriat avangin insawi thiam thiam thu rawn sawi ni loin thu dik puan chhuah kan duhna avang zawkin vawiin nia hei tihian program kan rawn kan han huaihawt chuk chuk a, press conference te kan ko a. Tiang kan chhiar deuh thuak thuak anga press statement kan siam a. Kan rawn sem vek anga chuan hemi ka chhiar zawh hianin eng emaw zawh belhna a awm a nih pawn kan inzawt anga hei midang te pawh zawhna a thei theiin kan chhang zel tur ang ngai ang. Aw kei hi kan lo thei nghal palh. Kei hi zpm General Headquarters a Legal Department a General Secretary ka ni a, Vanlalsiama Pachuau ka ni a, chuan ka bula mi hi Pu Zaithanzama kan hre vek ang kan mla kan party ah chuan Vice President ni bawk a ni a, chuan ka vei lama mi hi Pu Chhuanthanga mla kan party ah Treasurer Headquarters a kan Treasurer a ni bawk a, chuan he lama mi hi kan Legal Department a kan Secretary a ni a. Chuan a dawt leh ami hi hei aw Vini Pu Vinisia Zetpa Chuau tlang nuam ami a ni a. Chuan a dawt leh saw Malsawmkima a ni pawh hi Legal Department lama kan member a ni a. A dawt leh ami Pu Pu Lal Biakhlua Renthei a ni Election Department a kan General Secretary a ni a. Chuan Fred Pu Freddy-a a sir ber ami saw Finance Secretary Headquarters ami a ni bawk a. Tichuan helamah Pu Lalnunmawia Pachuau a nia ni pawh hi kan Legal Department a Secretary a ni. Chuan a dawt a sir ber ami hi Pu Saithuama Mangpa Pu Saitea a nia ni hi kan GAD GAD ah hianin General Secretary a ni bawk a ni. Tikhanin a kan tan mai nga Kan hriat theuh angin nimin ni 10 3 2024 khan kum 2021 leh 12 bawr vela Mamco Deputy Manager, Marketing, Pu Lalremthanga leh Mamco Consultant nia chhal Mustakur Rehman Guwahati ten contract hna pek chungchangah chungchanga inbumna case chinfel tawh hremna pawh pek tawh Kaihhnawihah zpm MP candidate sawi luh ve ṭalh tumna David Sailo inti pakhat thuziah chu social media ah te nasa tak a thehdarh a ni a. Tin, ni 10 2024 zan vek hian Tuesday Nightmare YouTube channel chuan tute emaw phone a be kualin an inbiakna record chu thehdarh A ni mai bakah rin thu tlem belh chhain case pawh la kal mek anga sawi zuiin a theh darh ta bawk a. He thil hi hei hi thil tha lo tak leh politics a dawt hmanga inbeihna tenawm tak a ni tih hi kan sawi duh a ni. David Sailo inti leh Tuesday Nightmare YouTuber ten an an sawi case hi ACB case number 6 of 2015 niin SR PCA number 04 of 2018 a ni. He case hi he case ah hian Pu Lalremthanga, son of K Pahlira, resident of Lunglei, Chanmari leh Mustakur Rehman, son of Abdul Rehman, resident of Guwahati lakah chauh thubuai hi siam a ni. He he case ah hian Rawn sawi luh ve ṭal an tum kan MP candidate Pu Richard Vanlalhmangaih hi case ah hian a hming hi a lang lo hrim hrim a, accused hmingah hian a tel lo a ni tih kha kan sawi bel duh zawk a. Tin, he case hi chinfel vek tawh niin Pu Lalremthanga hi ni 22 thla 11 2022 khan thiam loh chantir a ni a, Mustakur Rahman hi Ni ruk thla hnih 2023 ah thiam loh chantir a ni tawh bawk a, he case hi chin fel tawh niin tih tawp a ni tawh bawk a ni. Case khat ni si engvanga thiam loh chantir ni hi inang lo nge ni tih zawhna kan nei mai thei a. A chhan chu case ngaihtuah a nih dawn lai vel hian Mustakur Rahman hi anticipatory bail a chhuah lai lawk niin a tlan bo zui tak avang leh zawn hmuh leh mai a nih loh vangin Mustakur Rahman thiam loh chantirna hi a tlai ta a ni. He case-a Pu Richard Vanlalhmangaiha Richie-a social media leh YouTuber pakhatin hmer tel hram an tum chhan a an sawi langsar berah chuan affidavit-a hming a sign ve a ni tih kha a ni a. Mamco lam intiamkamna lehkha kha kan chhiar a nih chuan Mamco account-a sum lut ngei tur anga tarlan a ni a, chumi vang chuan Assistant Manager a nihna angin Pu Richard Vanlalhmangei khan a sign ve ngei tur pawh a ni a. Amaherawhchu sum luhna erawh Mamco lam account ni lovin Pu Lalremthanga leh Mustakur Rehman account lamah a lo luh leh daih a lo lut leh daih a ni tih hi ACB te hian an chhui chhuak leh vek a. Pawisa vir vel dan zawng zawng chiang zawk a kan hre duh a nih chuan Court Judgement and Order dated ni 22 thla 11 2022 leh ni hnih thla ruk 2023 ah te hian chiang takin tarlan a ni. Te hei Court Order hei hian case pumpui phek 51 a chhah a ni a tah hian a inziak vek a ni pawisa nuai 200 leh Tih pawh aw 68 a vir vel dan zawng zawng kha tah hian statement investigation report nen lam judgement and order hian tarlan vek a ni. Affidavit a hming sign chungchangah hian Pu Richard Vanlalhmangaih hi bum tel a ni ve zawk a ni. He thil kan sawiah hian Pu Richard Vanlalhmangaih a inhnam hnawih ve ngei ni se chuan a lakah hian case siam sak lohna chhan tur engmah a awm lo va. Ruling party thil tih theihna a nei han ti dawn ila, he case intan hun laia ruling party chu Congress party a ni a. Thubuai ngaihtuah chhoh hun lai vel hi mnf party ruling lai niin thu tlukna siam hun lai pawh hi mnf party rorel hun lai a ni bawk a ni. He case ah hian accused thil tisual tu thil tisual a puh te chu a chunga kan tarlan mi pahnih te chiah Mustakur Rahman leh Pu Lalremthanga te chiah hi an ni a. Pu Richard Vanlalhmangei hi chu Prosecution Witness thuhretu-ah a tang zawk nghe nghe a ni. The Prosecution Witness hi a English-in han ti ila a hrilhfiahna chuan Someone who gives evidence against the defendant in criminal trial tih a ni. Chu chu criminal trial-a kan nei a, kha mite accused a an puh te kha puh thluk an nih theih nana thu hretu ah a tang zawk tih na a ni chu Pu Richard-a hi. He case ah hian thu hretu hi mi 32 an awm a, witness hi mi 28 te a koh kal an ni a, mi mi panga erawh chu koh kal loh an ni thung a ni, an rawn kal thei lo a. Tuesday Nightmare YouTuber channel in phone phone call record a pho chu a pho chhuah a, an mi bum tam tak zinga pakhat thusawi chu han ngai han ngaihthlak sak ta zuai ila a ti a mipa pakhat thusawiah khan Richie leh Pu Remthanga hi kan kan hlan thlap zel an pahnih chiah zelin an awm a ti ni. Ti ti khan a sawi a ti chu Tuesday Nightmare in mi pakhat a tih hi Pu Tlang Hmingthanga ni ngeiin kan hria a. Ani hi mnf ruhkawl niin mi thenkhat phei chuan Pu Zoramthanga uite ti hialin an sawi thin a ni. Pu Tlang Hmingthanga hi Mission Vengthlang mihlun ni lovin Mission Vengthlangah a awm a, ni lovin mi in lua khawsa thin niin tunah chuan in hmun te leiin in sak pawh a nep vak lo tih thu kan dawng leh zel bawk. A mimal chungchang erawh sawi chhuak sawi tam kan tum lo ila engemaw chen chu kan hria a ni Pu Tlang Hmingthanga chungchang hi. Tin he case ah hian Pu Tlang Hmingthang hian pawisa kha a hlanna a tel ve a, phone call ah pawh khan Pu Van Eng a nen kan kal a tih kha. He tah hian a intar lan dan chuan Pu Van Eng a khan kha pawisa nuai 25 kha a pe tur a ni chu chuan a thian Tla Pu Tlang Hmingthanga chu a hruai tel ve ni chauhin a ziak a ni. Pawisa neitu pawh a ni lo a ni. Voice voice record a ih an rawn pho chhuah kha. Court judgement and order dated ni hnih thlaruk 2023 a para 7 a tarlan a nih dan chuan Kendriya Vidyalay Lunglei emaw Champhaia school building sakna tur contract inpek tiamin nuai 25 chu Pu Van Enga hian a thianpa Tlang Hmingthanga Mission Vengthlang nen Pu Lalremthanga hi Ni sawm thla thum 2020 khan an pe a, contract hna hi an hmu lo a nih chuan thla tin 5% punga pawisa hi pek let tur pek let an nih tur thu Pu Lalremthanga hian a sawi bawk. Tichuan, ni 23 thla nga 2020 ah Pu Lalremthanga hian cheng nuai 40 ngaihtuah a pe turin a ti leh a, nuai 40 hi an neih theih loh avangin nuai 20 chu Lalhmachhuana Lalhmachhuana Despatch Rider Bank Account, Vijay Bank-a account-ah thun niin Mustakur Rahman Bank Account, Axis Bank account-ah nuai 20 hi RTGS hmangin transfer leh nghal a ni. Hei hi kan inpe fo tia Pu Tlang Hmingthanga'n kan pek pawn an awm Pu Richie nen an awm dun ziah thin a ni a tih hi Court record a a lan danah leh investigation a a lan danah chuan vawi khat chu pein an kal ngei a bak a vawi hnihna hi ih bank account Mamco Despatch Rider kal tlang bank account kal tlangin nuai 20 hi an pe leh a bak hi an niah hian pawisa inpekna a lang lo a ni. Pu Tlang Hmingthang hian Pu Lalremthanga leh Pu Richard Vanlalhmangaih te awm dun lai pawisa fai hlan fo thin anga sawi hi Tuna ka sawi zawh che kan chhiat leh investigation report leh court judgement atang hian dawt a sawi chiang hle a ni tih a hmuh theih a ni. Hetiang case chinfel tawh thiam loh chang te pawh hriat chian tawh leh hremna pawh pek tawh an nih laia case a tel ve reng reng lo politics inbeihna tenawm tak hmanga ti hmingchhiat tumna leh mipui ten duhthlanna fim hmang thei lo tura dawt hmanga inpuhna hi keini zpm chuan tha lo kan ti hle a. Hetianga case chinfel chinfel vek tawh leh Special Court zawng takin thuthlukna a lo a siam fel tawh laia chingpawr zawnga thu an lo vai vir kual hi Court zawng tak tih bawrhbanna kan ngai a, Court rorelna zah lohna kan ngai a ni. Press Conference kan neihah hian kan tawpsan mai dawn lo va, zpm Legal Department ten kan bawhzui zel dawn. a criminal complaint pawh file zui thuai kan tum a ni. Thu dik lo ziaka vawrh dartu leh mipui rilru hruai hruai kawi tuma tawngkam thiam tak a thu dik lo vawrh vawrh dar a nih theih nana theih tawp chhuahtu leh thu hretu der nen inthuruala mipui bum tum leh MP candidate te tih hming chhiata mipui ten an vote loh theih nana hma latu te lakah hian thubuai siamsak an nih theih ngei nan kan buaipui mek a. Vote thlak huna vote thlak hun a thlen hma ngei hian case pawh siam sak an an a nih ngei kan tum a ni. Tin, thil nihna hre chiang hmasa hauh lova hre hmasa leh sawi hmasa nih duh avanga hmanhmawh taka ke pen zung zung hi kan sim a hun ta hle in kan hria a. Tun hnuah hetiang thubel chian dawl lo hmang hmanga intih hmingchhiatna hi tu chungah mah thleng tawh lo se kan duh a ni. A ni e. Aw tiang aw zawhna awm ang ang chu an zawt ila. Kan zawh tum lai tak chu a paragraph thawkna khan a rawn awm hun ta zel a. Erawh chu mi tam tak an ti buai a ni. An ti mang ang a ni. Chuvang chuan hetianga dawt a intihna hi Vawimia kan Home Minister Chanchin Bung ngei vang lai ni pawn tun hma khan a lo tawng tawh a ni. Erawh chu a ding chang zawk a chu a han chang leh mai a. Tiang zawk lek chuan a dikna zawk a hi chu vote a lang dawn tho a, a zam awm lo in ka hria a. Chutih rual chuan dawt titute hi chu an thu ang tawk hrem mai an hmu ve ngei i tha in tih zawng a ni. Aw tha kan tia chu mi vang chu hma pawh lak kan tum a, criminal complaint kan siam anga Mar chu kan hriat tur chu court thil hi ta pawn lam atanga kan ngaih anga rang taka kal zung zung tura kan lo beisei ang hi a lo ni lo a. Kan hriat tur chu Pu Lalduhawma kum 2020 kuma hmeichhe duhluat vanga JAC ten an man. Dawrpui JAC ten an man an tih kha kha pawh kha case hi la kal a ni. A buaithlak khawp mai a, hma chu kan la dawn a ni. Hmanhmawh lo, a hmanhmawh thei lo thin ni. Case siam sak an nih ngei a ni, ni ngei kan tum an tih hi tute maw against who? Against ah chu khami thu theih dartu tia hming pawh lam ila tel ngei ngei tur chuan David Sailo. Ila identify thei ni. Chu chu cyber crime atangin an identify mai ang. A account atangin an chhui dawn. Tuesday Nightmare-i pawh khatianga thu lo vawrh darh, thu dik tawk lo vawrh darh. A in a intention hi chiang hlein kan hria. Vawrh darh thil mipui knowledge chu tan a ni lo va, inthlan kaihhnawih a ni a, mite chhiatna thlen thei thil a ni tih pawh a hre reng a. I thil dik lo taka puh a tumna, mipui rilru hruai kawi a tumna a ni tih hi a chiang reng a, chuvang chuan ani pawh hi i ani lakah pawhin case hi siam sak ngei ngei kan tum ve. Ani pakhat leh lawk Tuesday Nightmare han tih te, David Sailo han tih te, mihring lung khuah chawp deuh ang riau a, tute nge ni tih hi min puan theih thei em? Kan kan hre lo a, nia chu sawi ang khan a hma pawn ih criminal complaint hi kan lo siam tawh thin a, chu Pu Duhama case ah pawh khanin ih engtin nge kha Navritari hlawn do intih te kha pawh kha Lal Edeni tih a nia an cyber crime lamin an identify mai. Chuan tlangval u hranga tih te pawh kha SP a zawng te a nih kha. Kha kha an an profile hming kan tel lo identify. Hemi a case hemi tuna lo kal hemi social media viral vel avang khan in candidate hi eng te tur nge? A thu hre chiang lo chuanin ngaihdan chu an siam thei ang tlai chuan eng emaw chen a tha lo zawi nghawng chu nei ngei chuan kan ring a. Chumi vang chuan ania vawinia pawh thu dik hi puan chhuah ngei. Mizo thufingah thenkhatin pan lova tho a fu ngai hlei nem tih hi ring tawk hi eng emaw zat hi kan awm ve tlat a. Tunlaiah erawh chuanin a fu ve fo tho a, tunlai lo a fu ve tho tih pawh kan hmu a. Chutih lai chuan thenkhatin lo awi bur thin si a, chuvang chu sawi fiah ngei hi tha kan ti a. Chuan vawinia hei kan thu leh hlaiin i min puan zar sak a nih chuan kha Mitena an lo rin, an lo theih ka rin ang a lo ni lo hle mai tia ngaihdan lo nei tak tak te pawh kha an ngaihdan a sawhsawn sak ngei kan beisei a ni. Mane zawm leh mai bakah tunah hrem an lo ni ta a, tichuan hna an pek theih a, an intiam bawk a, tuten an an la pe lo nge, an intiamna pawisa rulh tur te kha rulh tur nge engtin nge a zat atang te khan engtin nge an rulh dawn tih lai kha. Kha lamah chu kan hriatpui lem lo. A tir atangin a tel lo hrim hrim. Aw case ah he case ah pawh hi la fel lo angin an rawn sawi a ni. Chin fel vek tawh a ni. Fel tawh a, hei a case record hei mi hi tah hian a nia em em vek a, court in a ti tawp tawh. A enga chu kan chhui tir a. Nightmare chu a chiang sa a, criminal complaint hi niminah viral chauh a, vawiin chawlh a nia. Chuan nizan khanin drafting nei turin ka inti nghal a, Monday chuan kan thei tur hman kan beisei. Tel lo. Ti lo a chhan chu tlai hian hei an agreement hian en ila a hming a sign ve ngei nan tih te helai hi an rawn tih sen kalh kalh kha tlai pawh an rawn tih sen kalh lai kha in tan in hei kan chhiar nawn leng a agreement an tia. Vawiin ni sawm thlanhnih sanghnih sawm pahnih Friday hian Ministry of Human Resource Development, Government of India hnuaia Kendriya Vidyalay Vidyalay Sangathan sak construction hna Champhai emaw Lunglei a mi emaw crore 21 man atanga 75% Mamco Limited Mizoram kaltlanga thawh tur chu Pu F Van Enga, son of Hauluta Dawr Veng Champhai leh Pu Tlang Hmingthanga, son of ML aw hei ka chhiar a fiah lo te Mission Vengthlang Aizawl hminga work order pek a ni. Crore 21 leh Art working zawng zawng chu Pu F Van Enga leh Pu Tlang Hmingthanga te chan pual tur a ni. Tin, 27 SOR hman mek atang hian bill siam hunah local market rate a bill siam revise tur a ni ang an ti. Hetah chuan Assistant Manager a nih angin a sign ve a ni mai a. Chuan helai hianin pawisa an inpekah hian hei hi agreement dang pakhat chu ni 26 June Hian keini hnuai mite hian Kelal Rengpui hei midang zawk an Kelal Rengpui nen zawk a ni a, nuai sawmthum pangai Delhi a thawn tur a ni a, kan tawn sak a, Delhi lama pawisa hi thawn hi kan department mawhphurhna a ni. He pawisa project hi a lo fail palh a nih chuan interest SBI rate hman lai angin pek let leh vek a ni ang an ti. Hei hi Mamco intiamkamna kha a ni. Helai pawh Mamco in a tiamkamna a ni. Mamco mi leh sa nihna angin ih assistant manager hian signature a pe ve a ni mai a chuan helai hian inchhiar ven chuanin a tam deuh hlek a a tir lamah hian a awm tho a pawisa transaction zawng zawng hi investigation report a awm vek a ni pawisa a inpek hnuah account ah hi despatch rider ah te account ah Vijay bank ah an thun a chumi hnuah a tam zawk hi Mustakur Rehman a account ah RTGS hmangin transfer leh a ni tih tain a awm vek a ni. Chuan chuan Richie hming hi a lang lo hrim hrim tah hian investigation ah hian. Thubuai pa Congress hun lai ni ta Richie pa kan ti a Congress a nihna te pawh kan hre vek a, a chhuitu kha ACP an ni a, ACP chu a tunah lah Congress a ni mahse state sorkar hian transfer thei vek an ni ta a tinah khan Richie a lan loh chhan te a ni thei mah. Hei tah hian a lan loh chhan chu chiang takin a awm a lo. Ih pawisa. Ni hei eng duh chuanin a copy pawh kan inpe thei ang a, mipui pawn en duh pawn website ah website kal tlang pawn download thei a ni court ah chauh loin public documents a ni tawh a hei hi umm Mizoram district court tih ah khan engtinga case number hi inchhinchhiah chuan tah hian kan rawn tar lang a khami khan in zawn in search chuan case number hmangin download theih vek. en thei vek a ni. Aw nia khalai khan 35 35 a lak leh lak lo lampang chu kei chuan lo va hre lo a, lo la a nih pawn khalai kha chuan dan bawh chhiatna a awm lo a, 50% pawh la se dan bawh chhiatna a awm lo, mutual agreement party pahnih a nei in chuan Tuesday nightmare khan eng dan nge rawn sawi 1.5% lak tur a nia dan angah chuan a tih kha, hei kan en chuanin PG PMGSY angah te chuan sorkarin tender a chhuah thin a. Tender a chhuah chuan DPR siamna rate hi nei nei. A outsource a nih chuan cheng chu ti zat te a to deuh hlek a, department chhung a nih pawn department hian kha DPR siam man hi a la ve leh thin ni. Sorkar thil nen chuan rate fix a awm. Private an nia, khitah private te society mimal ang tho a ni chu, society pawh kha. Chuan an ni Pu Richie te pawh sorkar mi ni tawh lo a ni lo a, khatih lai khan consultancy firm niin ta a ni. Khatah khanin Mi pahnih indawrnaah khan agreement an nei nih chuan dan bawh chhiatna a awm lo, a lak zat chu eng zat pawh ni se. Ka A lar a ni leh thubuai pakhat mah a lang si lo va, kha kha ngai hmel khan a eng nge ni political party kan zawng nei takin a zawt a ang khawp mai a, eng nge ni thubuai engmah a awm lo a mi kha kha. Thubuai engmah a awm lo a, a hming a lan ve na chu prosecution witness pakhat 32 zinga pakhat ah tel. Mi 28 hi exam vek an ni he case ah hian thu zawh fiah vek an ni he case chung chuan mi 28 lai hnah lanah khan case a awm lo. A lo awm e.